Zoram thar i thleng ngei dawn a ni tih finfiahna tur che kan ti ange, a pe che em? Nghing tel lo hian Pathian hi lamah hawi ila, Pathian lung hi ti awi hram ila aw tih hi i ka tawngtaina chu a ni. Thirtute RC Official Channel atangin chibai kan han buk leh vek chauh a. Hei tun tum chu Rev. Doctor Zaichhawn Hlawn Do nen kan inkawm dawn a ni a. Ani hi chu kan hriat Zoram mipuite hi chuan kan lo hriat than tawh kha a ni a. Tunlaiin Pathian khawngaihna avangin i ti mai teh ang rawngbawlna kawng hrang hrangah a buai ve em em mai a. Thenzawl lamah te Temple Pathian biak in tur lian tak mai an rel mek a ni a, chung avang te pawh chuan a buai a tin a taksa lamah te a hrisel lohna te han ti mai teh ang hritlang awmna te lo nei bawk nen chutiang karah chuan hun tha kan han nei thei hi thinlung takin i chungah lawmthu kan sawi a ni. Aw i hriselna chu hritlang tih lem loh kha chu a tha tawh. A tha e aw Pathian zarah. Aw, a lawm awm e. Tichuanin kum zah te hi a sawi chi em? Ei, nia, sawmruk ka chuang ve tawh. E, a van lawm awm ve. Mahse i la chak tha hle mai tiraw? Nia, Pathian zarah aw, ka hrisel. Ah, hei, nia, tar ka tum lo. A dik chiah, tar tum loh tur a ni. Tunlai kum sawmruk te chuan la va lai lutuk ringawt. Tin, i hnathawh dan atang khan i chak tih kha la hriat a. Chuvang chuanin pawh ni sela, Pathianin a tirhna malsawm sela a thawh theih tawp a thawk turin duhsakna kan han hlan a. Tichuan, i chenpui chhungkua te hi engzah nge fa te i neih tawh tih kha? Nia, fa hi Panga hmeichhia hlir kha kan nei a nia, chuan tu hi pali kan nei ve tawh a, chuan panga zingah paliin pasal an nei tawh a, Mafeli chiah a la chuang a ni tunah. Aw, a nih chu. Mafeli te hi chu la ti deuh tang tang se tha ngah tawh a. Nia, Pathian thu thu le. A nih chu. Tichuan a nih leh hei I pi leh pu te, i nu leh pa te pawh nen i thlahtu ah che rawngbawltu chhungkua a maw? Lalpa hriak tih chhungkua hi in lo ni reng em tih lai a kha? Nia, ka pu, ka pa pa hi hrang lian a a ni ta. Ani hi zai ngaina mi i ka hming a phuahna chhan a pawh hi amah hi thlarau lam A zai a, Pathian in a a pawl thin a ni ta. Jordan lui kamah ka ding a nghakhlel takin ka thlir tih a hla duh ber a nia. Khami avang khan a tupa hmasa ber hmingah khan Jordan Thanga tih a phuah ta. Ka hming pawh hi Zai Chhawn Thanga tia ka pu in a min phuah a ni ta. Kan zai hi Pathian min la chhawn dawn a, khawvelah hian kan la hming thang dawn nia lo ti daih mai a. Chuvang chuan thla tu lam atang hian eng emaw ti tak hianin Pathian hianin ruahman a lo siam a mawn chaw tih mai tur hian hei mi hriat vek chu kan ni hauh lo ta mahse America England ah kan ti khawvel Australia maw Israel tih te khan ka hming a lo phuang khan khawvel hriat te chu kan lo ni ve det det a mawn chaw tih mai tur hi chuan a ni. Chu tin ka pi leh pu mai ba ka nu leh pa hi ka pa hi tawngtai mi maw ka nu hi ka nu tawngtaina ka pa thurawn tiin lehkhabu te pawh ka ziah phah ta ka ti anga nu leh pa atanga Pathian ṭih mi ve tak chu kan ni. A lawm awm e. Nu leh pa te, pi leh pu te atanga ti mai ang rawngbawltu chhungkua in lo ni a, hla puah te pawh hla puah thiam tak te pawh chu in lo nei a. Hla te lampang hla lampang hi i phuah ve ni bawkin ka hria khalai kha. A phuah ve e. Ngawi teh ka hla phuah kha ka fate hei Hlawndo sister ina an hla khung hmasak ber i Good Friday hla hi ka phuah a, chu chu an zai ven unau khan. Chuanin Good Friday a ka phuah kha Christmas hla tan ka siam leh ta a thluk ngai tho kha mahse a hla thu a hrang khan. Chuan Bengali hla hi ka phuah ve tawh bawk a thalai hla. Tiang khanin Hei tuna Zofalel te in zai siakna Josefa tu leh fate kan lo ni tih kha ka phuah bawk ta. Chu lo chu hemi Zo Zozai enge a lai a lam te kha tu nge ni tih maw? Khami thluk khanin ka phuah ve tawh bawk a. Eng eng emaw chu ka phuah ve zeuh zeuh. Tin Sap hla lehlin khami kan faten an sak Dry Bones tih ruhro te lo tho ro tih te pawh kha kha. eh ka lehlin a nia maw? Ka tiang khan hla te ka letlingin tlem tlem chu ka phuah ve. A nih chu. Zaithiam chhungkua in ni hrim hrim a kan ti ange. An zaithiam zia chu mipui te khan kan hriat tawh kha maw. A nih leh lehkhabu ziah chungchanga kha kan han sawi zuai a kha kha lehkhabu kha eng eng nge lo ziah tawh? Lehkhabu hi pariat ka ziak tawh a. Learn Bengali and Mizo Yourself, Bengali tawng zirna bu hi missionary kan nih lai khan ka siam a. Chumi dawtah chuan ka nu tawngtaina ka pa thurawn tih ka ziak a, tichuanin PhD thesis atanga lehkhabu ka publish a awm a, Hnatlang Theology tih kha ka ziak bawk ta. Chuan i pianna ramah missionary turin kir tawh rawh tih te, eh tu dang kan ni lo zofa te kan ni tih te tin savun lehkha tih te introduction to Zoram Thar Encyclopedia ah pilgrimage of Joseph descendants tih te kha maw khang ho kha ka ziah tawh te chu an ni. Ani chu chu hralh chhuah theih turin i ti nge? Aw hralh chhuah turin ti ve zel e Synod book room ah te Baptist book room ah te ka dah a maw? Eng erawh ka sawi hmaih pakhat a awm a, Zawlni Isai lehkhabu a Pathian thuruk inthup tih kha Zawlni Isai lehkhabu hrilhfiahna kha ka siam ve bawk a. Chu chu mahse savun lehkha tih hi chu lehkhabu dawrah an hralh zo tawh ta. Chuan hnatlang theology tih hi chu a la awm mai thei a. Tin, ka nu tawngtaina ka pa thurawn tih pawh kha a awm tawh lovin ka ring lehkhabu dawrah. Chuan ka lehkhabu ziah hnuhnun ber khami Introduction to Zoram Thar Encyclopedia tih phei chu kan hralh zo vek a. Chuanin kan print leh a, chu pawh chu kan hralh zo leh a, he tla chawp te te ten ka tia tam lutuk ka print lo hrim hrim ta. Tunah hian inah copy eng emaw zah miten an duh chuan tih thuah copy sawm bawr vel ang chauh kan kawl. A nih chu, chuti chu lo chhiar ve duh te awm palh ta khanin khalai kha kan zawh chhan che kha a ni a. Chuvang chuan lei tur te pawh a la awm zel turah ngai tai la tha nge. Tichuan a nih leh i naupan lai te kan ti daih teh ang, naupan lai te tin i nu pum chhunga i awm lai te pawh a ni thei ang. A voh bik i nihna ani hi chu chutiang khatiang tur mi a ni e tia nangmah an lo sawi lawkna ang chiang kha an a awm em? Awm ka hre lo. Khami ka pu ina ka hming a phuah zai chhawn thang a hei ni ang. Eh kan zai Pathian in a chhawn dawn i kan la khawvel hriat ah kan la thang dawn a tih bak a kha chu naupan lai pawhin leh tin ka lo tleirawl chho a nu leh pa unau pariat kan ni ta. Unau pariat ah pawh khanin hei a kohhran bel vak lo zawng deuh khan ka tlan mah mah kei chu mahse Pathian in min lo ruat lawk a nih vang a ni ang chu. Ka vei vang ni miah lo te khan missionary ah ka lut ta, ka dil pawh ni lo missionary hna te kha. Ka u in min lo dil sak maw. Khatiang khan lehlamah chuan keimah ina ka va tum vang leh naupang tet atanga thu ka awi emaw ka that vang ka fel vang engmah a awm lo. Lehlamah Mahse Pathian hian min lo ruat lawk a niang ka ti tawp. Ka awm dan re re hi maw. I hei awi awm lo a ni thei lo ang, a ni thei lo ang zai chhawn a maw missionary a. Enge zai chhawn a maw sap ramah PhD zir maw hei thil re re kha keimah hian ka phu lo. Chuvang chuanin naupan laia khatianga a hranpa a Hetia mihring taka a ni hi chu a bik deuh a ni han tih ang tur kha chu a awm lo. Mahse chu ka Pathian in min lo zawn chhuah a min siam thar atang zawk khan amah Pathian hnathawh kha keimah khanin thil mak miracle hi a ni vek a ni tawp ka nun hrim hrim hi maw keimah hi ka ni lo. A phena Isua Pathian thlarau thianghlim zawkina thil a tum a tih lan nan Hei misual te pawh a lo hmangaih zia te, misual te pawh a siam that theih zia te, thil awm lo te nen lama enge thlang thin, siam thin din Pathian a nihna kha chu chu ni mai keimah hi chuan. A nih chu. Chutianga ruat lawk han tih viau tur ang kha chu lo puang lawk kha chuan awm lem lo a. Amaherawh chu i nun kawng i zawh chhoh mek ah erawh chuan Pathian ruat lawk a kal i ni tih kha i chiang si a ni. Nia, aw hetia kan tawn zelah khan Pathian hian a lo ruat lawk ka nih hi mawle tih kha keimah leh keimah in ka inhmu chhuak zel ta a nih chu ka thil tawn zelah khan maw. Aw aw a nih tak chu. Tichuan ni leh khalai ah kha chu duh tawk ta mai ta ila. Umm. Mizoram atanga USA in sukthlak dan te a leh khang vel kha chu kan hre nual tawh a hriat chu amaherawh chu a tawi fel deuh hlekin kan ti teng. Khalai kha kan ban kha chuan a fel fai lo deuhin kan hria a, chuvang chuanin engvanga USA chhuk thla ta nge in nih tih leh tin khulai tanga engvanga lo chho nge nih tih laia kha chhunzawm theih chuanin kan min hrilh leh dawn. Nia, khalai tak kha USA leh England a kha tlema hriat pawl hi a awl a, sap ram han tih khan USA kha chu Master of Missiology ka zirna kha a ni ta, England kha PhD ka zirna a hnuhnung zawk a ni ta. England kha PhD zirin Synod in min tir ta, kha kha kum thum an zawh khan study leave hei evangelist in kan lut ta, evangelist keini ho lay worker i ti meng maw, pastor te hi chu deputation in an kal zel ta, tlangpui thu in hlawh an nei bawk a, chuanin scholarship te an nei bawk, keini kha chu khatiang a ni loin Synod ah kan dil ve ta, zirna kan dil a Synod khan board committee khan hlawh nei lovin zir phalna min pe tawp. Khatianga zuk zir ve tawp. Chu pawh chu chu sawi ang khan Pathian lo ruat miracle scholarship engkim mai kha Pathian ruat lawk a lo ni ta. Chuan PhD zir tura kal kha ka ni ta England kha maw. Mahse ka zir min phalsakna Synod Mission Board rules khan without pay leave chu kum thum bak ka ni thei lo. kum thum chin ni se tih kha dan kan lo siam a. Kha kha ka lo hre si lo a, a board secretary ber Pu Zosanglian pawh khan in lo hre bik lo niang chu. Kum thum a zawh khan Reverend Vanlalbela khanin an inthlak kha dan an en khan Pu Zai hi ngawi teh u leave kan pek hi a chawlh hi zo tawh a ti a. Chawlh zo tawh na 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 kha chu appointment order a rawn siam a, Arunachal Pradesh ah min post ta, England atang ka lo haw vang vang ta, ka zuk zawm ta, mahse leave ka dil belh a, tikhanin thlaruk min pek belh a, ka zuk zawm leh mahse kum li hma em a PhD zir zawh ngaihna kha awm si lo a. Chuanin Arunachal atangin Silchar ah min sawn leh ta, ka rawn haw leh ta, chuan leave chu ka dil belh leh dawn a, kan dilna kan theh lut a mahse Board committee khan a kan dan hei kan lo extend tawh bawk sia voluntary pension in kal mai rawh se min ti ta ringawt mai ni voluntary pension khan duh lo mai la tih ngaihna a awm hek lo voluntary pension in kal rawh se an tih kha chuan kal kha a ni mai a chu chu sap ram atanga enge synod atanga ka chawlh dan kha a ni ta tichuan khutah missionary hna kha kan thawk chhun zawm a, church planting kan tia college a lecture ten ka thawk ve ta maw. Mahse kan awm nghet cherh chawrh dawn emaw tih lai khan pianna ramah missionary turin ki rawh tih ko na ka dawn avang khan kan rawn haw ta kha a ni. A nih chu. A nih leh khalaiah khanin Nia, i kohna i dawn lai bawr vel kha chu kan kal kan ta deuh mai ang a, ti mai teh ang aw khalai kha chu pawi lo tur a ngai ila kan chiang a tam zawk hi chuan kan chiang tawhin kan hria a khalai bawr vel a kha maw. Ih a nih leh khalai khan hi Zoram thar hi thleng ngei dawn a ni tih finfiahna tur che kan ti ang e, a pe che em kan ti ang e. Nia, Min Pathianin min hriattir a kha March ni 12 2022 zing lam a ni ta. Chiang taka Pathianin min rawn tir haw tur leh Zoram thara din tur te kha kha min hrilh atang khan khami ni atanga hei ka rawn haw kha 2016 a ni ta. Kum hi January ni 25 hi kum sawmna chiah tur a ni ta. He Enge Pathianin a min hriattir atanga vawiin ni thleng hian kha Pathianin a min kohna kha a tak a ni, a dik a ni tih hi nitin kan hmu. Maw? Chuvang chuanin a zia zia sen lo, a sawi a sawi sen lo ni tawp. Chuvang chuan kha Zoram thar kha Pathianin a din ngei dawn a ni, a Lalram a din ngei dawn a ni tih kha practical in I a takin kan dawng zel ta, tian kan tih tur min hrilh zel ta, tih tura kha ngaihtuah lawk vak thei lo. Nakumah chuan chutiang chu kan ti ngei ngei ang a tih ngawt thei lo. A tuk atan lungkham chu tuk chuan amahna lungkham zawk rawh se tiang khan i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amahna ti vek ang tih tak takah khan kan lut tunah chuan. Hmanah kha chuanin min koh tir chuan plan te ka siam vel a maw mahse khatiang tur kha a lo ni lo i amah hian innghah tawp a tichuan a rinawm zia kha. Ni tin hian kan hmu ni tawp mai a. Chuvang chuanin ti te hian ka tia second tin, minute tin, darkar tin hi Lalpan hna a thawk a, chu chu min hmuh tir. Chuvang chuan min kohna kha a tira min kohna leh min hriat tira kha a dik zia te Pathian a che a, tin hei Ka keimah pawi thlarau hian eh biakina ka awm lai te ah sawtah thenzawl a ka awm lai te a duh hunah chuan mi rawn khawih thin. Mi rawn biak dawn pawh hian ka duh hunah a ni lo. A mi rawn biak duh hun chuan thlarau in min rawn khawih a, ka taksa te hi hei current a man ang ten ka awm ta. Tin sawi tur mi pek ten sawi loh theih lo ten mi pe ta. Thu awi tak hian ka awm tawp a ni mai. Pathian kha fianrial tawngtai Lalpa eng nge ni leh tih teh chiam pawh kha a ni lo. Nitin hianin i ka awm danah Lalpa duhzawng Ti tur hianin ka inpe tawp a ni mai. Amen. Amen nun a ni deuh tawp mai nih chu tawh. Ni tawp mai aw. Aw, sawi lawk theih pawh a ni bawk si lo a. Pathian remruat dan leh a tih dah dang zela awm tur a ni mai a. Aw, kha kha a pawimawh hle mai, tha hle mai. Tichuanin a nih leh Zoram thar chu kan han ti ta a, Zoram thar chu engvanga lo thleng tur nge, enge chhan tih kha, chhan neih kha awm kha ka ring a ni. Chuvang chuan Zoram thar ti ringawt a, a malsawmna dawnga Zoram lo hausakna ringawt kha nih kan ring lo va, engvanga Zoram thar chu lo awm tur nge nih Pathian buatsaih dana kha tih lai kha min chhansak leh Nia, a pawimawh lutuk a kha zawhna kha. Zoram thar kan tih hi enge? Eng ber chu nge Zoram thar tih laia kha Zoram thar buaipuitu, sawitu tam tak hian ih kan la man chiang lo maw aw ka ti thin. Zoram thar tih hi a awmzia chu Pathianin a a hnam thlan te ram a pek a, Independent Nation lo piang tur hming a ni. Chumi piang tur chuan hnam a pian ngei ngei ngai a, hnam a awm loh chuan ram a piang thei lo ta a ni. Chumi hnam lo piang tura chu hnam awm tawh, mahse darh tawh, hnam siam a lo la awm leh tur a ni. Chumi hnam siam a lo la awm leh tura chu Bible a sawi kha a ni. Chumi Bible in a sawi chu Israel hnam bo a ni. Chuvang chuan Israel hnam bo te hnam a awm tawh lo te hnam a tun din lehna a ni. Chu mite awmna tur Chumi Israel thuthlunga chu Josefa thuthlung a ni. Jakoba fate ram pahnih a inthen a, pakhat Judai ram, pakhat Israel ram. Chhim lam ram kha Judai ram tih a ni a, hmar lam ram kha Israel ram, House of Israel, a hmingah chuan Joseph and Ephraim maw? Josefa leh Ephraim te chhungkua Israel an ni ta a ni. Chu taka chu darh tawh siam that tur kha a ni ta, Pathian thu awilohna avangin. Chu mi hnam bo te tun din lehna leh ram tiam Pathianin a Kanaan thar ram thar a pek lehna tur leh chu a pekna tur chuan hnam a din tur a kha chu chu kan ni. Chuvang chuan Zoram tih awmzia hi Zo tih kha chu Josefa hming sawi na a ni ta. Joseph Lan tih na a ni. Josefa, Joseph Lan a kha Ephraim tlang ram tih te a nih thin kha. Khami a kha tunah hian Gentile te ram a ni vek tawh. Tunah hian Pathianin Josefa fate tundin a tumna Joseph Lan a kha a thar tur a ni. A hlui chu Samari ram a ni. Chuvang chuan kha Samari ram, Gentile te ram lo ni tawh hnam sawm te Pathian thuthlung bawhchhiatna avanga tih dara te kha hun hnuhnungah hnamin a siam leh dawn. Chu hnam a siam leh te chu ram a pe daih tawh a, mahse ram a pekah khan hnam kha din a la ni si lo va, ram a la piang thei lo. Chuvang chuan Zoram thar tih kha Israel thar Maw? Israel ram thar, House of Israel, tura kha a ni. Chulai taka chu tam tak hi chuan Mizoram thar tur emaw an ti a. Mizoram a ni lo, Zoram a ni. Zoram a nihna chhan chu Joseph land a ni. Josefa thla te, Zohnahthlak te, Zofa te, Joseph and family tih Bible Ezekiel a bung 37 a sawi te maw Jeremiah bung 31 a sawi te Pathian ina hun hnuhnunga a hnam fa te a dahna hmunah hnama a siam a ram a pek tur hming a ni. A thui deuh lek a sawi a ngai a ha. Chuvang chuan New Zealand tia kha New Israel. New Israel Land, New Joseph Land ti zawng te pawn a sawi theih ta a ni. Chuvang chuan thil lo thar a, a eng nge ni tam tak chuan sakawr mei tia tia tin buh vuai lo niang rang ka chak lai chhuan niang chutiang khatiang an tia. Ni lo a hmasa berah chuan thuhlung Pathian a tung ding leh anga a hnam thlan te tun dinna tur a man. A nih chu. A hnam thlan te a tun dinna tur hmun kan ni tihna a ni ta a nih chu tiraw? Chulai chu tlemin kan zauh leh hret ang ka zawhna kha. A hnam thlan te tun dinna tur hmun a lo ni a. Hei thenkhat te chuanin Zo Mizorama chu a khawvel tan eng nihna tur ang dinhmun te khan an sawi thin a ni. Chumi missionary kawngah chuan enge kan dinhmun chiah tur ni ta tih lai kha kan zawt tel leh hram cheng che. Nia, chu chu taka chu kha ram lo piang tura kha a pian tirtu tur kha Lal Isua ni ta a ni. Israel hnam beram bo te hnenah chauh lo chuan tirh ka ni lo a ti ta. E, enge ni Lalram a kingdom kha Pathianin a dinna turin a hnam thlan te a ni tlat. Chu a kingdom government a chu Zawlna Isaia hnenah kan tan a lo naupang a lo piang a fapa pekin kan rorelna sorkarna chu a kokiah chu ang a tih kha a hnam thlan te a ni. Chuvang chuan chu a hnam thlan te a sorkarna lo ding chu khawvel tana eng tur a ni. Chu rorelna thianghlim lutuk, chu rorelna tha lutuk Pathian Lalram mihring Lalram a ni dawn tawh lo. Mihringin kan manifesto ah chuan kan lal chuan Chutiang khatiang chuan kan tiang ti a ni lo. Pathian a lal hunah Pathian thu thu a, Pathian duh dan anga Pathian in rorelna turin chu hnam chu Lalpan din a tum tlat ta a ni. Chuvang chuan tihian ka sawi thin a, tam tak Zoram thar sawi an ri mai chuan ka chen duh ka ring lo ka ti. A chhan chu, chu ramah chuan thlei bik neihna te awm turin an ngai tlat a, hnam dang te pawh leng bang lo tur ten an ngai a. Maw? Thlei bik neih ram ni tawh lova thui lo kawrfual Pathian ina eng nge intihnatna awm tawh lo, rem thu lenna tur, rem lohna ina tawp intai nei lo ni tawh lova remna ina tawp intai nei lo din a tum si a. Chulai tak chuan khawvel a en dawn. Tlangchhip a khaw awm Ephraim tlang ram thar, Zoram thar rorelna khan khawvel a nghawr dawn. A rangka chak te a hausakna in a ni lo. Pathian ram kha eng a ni dawn. Chuvang chuanin I am the light of the world a ti. Lal Isuan kei hi khawvel eng ka ni a ti. Chu khawvel eng ni tur chuan a enna tur hmanrua kan ni dawn. Chumi keimahnia Krista eng lo lang a kha, rorelna dik leh thianghlim kha. Hindu, Mosolman ram, Donald Trump a te UK khawvel ram hian mak an ti dawn tih kha ka dawn chu a ni. Chuvang chuan chu chu rorelna thianghlimah chuan remna intawpin tai nei dawn lo va maw? Felna chu luipui kang ngai lo angin a luang tawh dawn. Tunah chuan fel lohna vek a ni. Kan ram rorelna system reng reng hi. Chuvang chuan kha ram lo piang tura kha i mipui hlim tur zia te, mipui lawm tur zia te ka mitthla nasa. I lungngaih avanga ṭahna ni tawh lovin lawmna mittui a ni tawh ang. Chuvang chuan chu ramah chuan tel lo an awm lo, leng lo an awm lo. Ngawi rawh, mnf an sorkar a tih chuan mnf lo khan lungawi lo. ZPM an sorkar a tih chuan a dang an lawm leh lo. Khatiang sorkar kha ka Lalram chu khawvel a mi hi a ni lo va, ni se ka ṭhuihhruai ten an beng a ti. Pathian Lalram chu a dang dawn. Chu tak chu nia i zawhna kha thui deuhin kan chhang a, khawvel engin ni e, tlang chhip a khaw awm. Pathian Lalram Zoram chu thu ruk thei ni dawn lo. Kan thil tha tih te an hmu ang a, Pathian an chawimawi tawh dawn. Tunah chuan kan thil tha lo tih avang hian Pathian a chawimawi lo. Chu zawk chu ni maw? Ka ka tui lutuk dawn. E, a fiah viau turah ngai ta ila. A tha nge tin bakah I khalai chungchang kha chu topic pakhat ah pawh daila sawi teuh tham kha ni hrim hrim a helai inzawh mai a sawi fiah theih kha ni lo a engpawh ni se khalai kha tam tak hian i thuthlung mi kan han tih ho te a tawngkam a kan ti teng i hemi Zoram thar kan han tih leh a kum sang rorel kan han tih te hi in ang deuh anga sawina hi a awm fo mai a. Hei hi engtin nge a in ang reng em? Zoram thar chu hran nge kum sang rorel chu hran nge tih lai kha min chhan leh theih chuan. Kum sang rorelna turin, kum sang rorelna tur tlak khawvelah Pathian ram a la ding re re lo. Chuvang chuanin Pathian lal ram a din hma loh chuan kum sang rorel a awm thei lo. Chuvang chuan Pathian lal ram a rawn ding phawt ang a, chu chu Pathian lal ram lo dinga chuan kum sang rorel theihna turin khawvel a buatsaih chauh dawn a ni. Chuvang chuan chu Pathian lal ram sawrkar lo ding chuan khawvel a rawn en anga hnam tina mite, chi tina mite, tawng tina miten chutianga leia Pathian lal ram lo dinga chu mak an ti anga, hmuhnawm an ti anga, neih ve an duh anga. Tichuan a lal ram a zau zel anga. Leia hnam tinreng, chi tinreng te hian lei tinrengin Isua chu lal a ni tih hi an la puang dawn a ti. Chuvang chuan kum sang, a tawi zawngin kan sawi mek a, kum sanga rorelna tura inauguration, a bul tanna tur a ni tuna kan sawi a hi. Maw? Chuvang chuan he Zoram thar Pathian Lalram lo din atang hian kum sang Lalram bul number chhiar a ni dawn em tih lamah chu ka ngaihtuahna chuan a la nih ka ring lo. A inbuatsaihna tur chauh la nih avang khan engtik tang chiahin nge chutiang a tihah chuan Pathian a chhiar dawn chu Pathian thu thu ni ta. Chuvang chuan leia Pathian Lalram ti hian ka ti thin a, tunan Isua lo kal thuai se ti kan ti ngawt a, khawnge lo kal anga? Khawi ramah nge tum a? Leiah hian Isua rorelna tura hnam thianghlim emaw, ram thianghlim emaw, Pathian duhdahna rorelna awm lo reng reng. Missile an siam leh dawn, in do leh dawn, kan that leh dawn tih vek hi ni mai. Mahse Pathian lal ramah chuan indo dan an zir tawh lo ang tih te awm a lo. Chuvang chuan chu Pathian ram chu a lo ding phawt ang a, chu chuan kum sang rorelna tur chu leiah hian chumi hnam hmang chuan Pathian a buatsaih ang tiin ka chhang mai ang. Umm, a hria viau in ka ring khalai kha. Ni helai sawi pawlh kan awm fo mai in ka hria a, chulai chu i hmuh dan a kha aw kan zawt fiah che a ni a. Tichuanin a nih leh khalaiah khanin i hriat kan chak leh deuh a chu khami eng nge niang Zoram thar te pawh a niang chu ber a na. Tah chuanin he taksa tlanna lo thleng nghal tur anga sawina hi awm thin a ni. Chu chu chutah chuan lo thleng tur chu ni chi em tih lai kha a ni leh chu. A ni hmel rih lovin ka hria kei chu. Tuna ka hmuh danah chuan maw keimah phei chuan chutiang zawng chuan tlak tak sa tlan a ni a, thing dam chen dam tur hian ka inngaihtuah lo. I amaherawh chu Pathian Lalram a lo ding anga chu Zoram thar lo pian hnu engtik Kumah nge phei chu ka hre chuang lo a. Chu chu i sawi leh taksa tlanna han tih leh kum sang rorel eng nge mi thianghlim lawr tih te maw? A la hla deuhin ka hria tih zawn kan chhang mai ang. I thil bul entir thlai chin det det a a tuka a rah lawh nghal tum ringawt te chu a hma deuh ang ngem ka ti. A dik ang chu chu teraw ni e. Khalai chu a hun khan la hril chho Nia, ngai phawt aw, mai ni la tawh. e. He ta mi tur lo han kherh Aw, viau buan kha. hma kherh ang deuh kha maw? Tu lem lo turah ngai ila a tha nge. Aw, tichuanin a nih leh hei kan eh sawi fo a chu a hrui khat vawn tih hi eh sawi dan hrang hrang hi tam khawp a. A sawitu te zirin kan sawi dang va fo mai a chuvang chuanin eh engtin nge Pathian atang te pawh ania i ngaihdan te pawh a lo ni ta sela kan zawh nei tawngkam a ni a. Chuvang chuan hrui khat vawn chu eng nge hrui khat tur chu ni ang tih lai kha kan sawi leh dawn mi niang. Hawrawppuia sawi theih ni se ka duh maw ka ti. Hrui khat vawn tur hi kohhran te inzawm khawm ang tih emaw tute thuthlung vei ho hi an intikhawm deuh anga tih emaw lam a ni lo. Hnam thil a ni. Hnam darh tawh te kha Pathianin hnam pakhatah Hnam siam leh phawt a tum. Chuvang chuan hrui khat vawn a ti hnam hrui a ni. Chu hnam hruia chu Israel hnam hrui a ni. Israelna Pathian a tuntin leh dawn avangin Israelna a kan harh a ngai. Chuvang chuan kha Josefa zohnahthlak vek kan ni tiin kan zai a, a insuihkhawm leh zai rel ang u kan tia. Enge da duhin aw Zoram i harh hun chuan aw Zofa i harh hun chuan tih zawk. Khang zawng zawnga kha kan harhna tur kha hnam a ni. Chumi hnama harh te chuan hrui khat kan vuan dawn a. Kuki inti tawh lovin, Lai inti tawh lovin, Mizo inti tawh lovin maw Paite Chin inti nuaih tawh lo khan Zofa te, Josefa tu leh fa te kan ni tiin hnam hrui khat. Joseph chhungkua kan nihna anga Israel hnam hrui kha kan vuan dawn. Chu chiah chu hrui khat vuan ula ka then kai ang cheu a tih a kha Pathian hnam thlan Israel tun din lehna a sawina a ni. Chuvang chuan hnam hrui a ni hei chu. Hnam hruiah pawh chuan Israel hnam hrui maw khami House of Israel bik a kha House of Judah ni lo. House of Israel a din leh hma chuan Judah te harhna turin kawng a la kaw lo. Chuvang chuan an nau hnam darh ta te an tun din leh tun din an nih leh hma chuan Judah ten Messiah hi an Pathian a ni tih hi an hre dawn tlat lo. Bible zawlnei zawng zawngin an hrilh hi. Chuvang chuan kan zawlnei te Pastor Chhawna te Saikhuma te midang dangin an sawi reh reh chu Juda te kan unau te hrilh har tur kan ni tih hi ni vek ta a ni. Chumi hrilh har tur chuan Israel na atang loin an harh dawn lo reh reh. Tunah hian Kristian kan nihna angin zu kal ringawt ila kan thusawi an ngaithla dawn lo. Mahse an naute an unaute kan nihna atangin Pathianin kha Juda leh a pawlpui Israel tiang leh Josefa leh Ephraim leh a pawlpui tiang a suihzawm dawn chauh. Chuvang chuan a darh khami hnam darh kha hnam hrui khat vuana kan awm hnuah chumi hrui khat vuan chuan Juda zuk kha a zuk hrilh harh dawn. Chuvang chuan Israel Judai ramah Jordan lui kamah cross kan zuk phun tawh. Chu hrui khat kan vawnna tur hmanrua chu Calvary tlang cross a ni dawn. Chu tak chu cross thing kawkalh hi a pawimawh em em ta. Kha thing kawkalh a kha tiang pahnih lana suihzawm rawh ti. Israel kaithawh lehna tur hian cross tel lovin a theih loh reng reng. Chu tak chu hnam buaipuitu tam takin cross an thlauh. Cross tel lovin hnam tundin a ni thei lo. Pathian thisen thuthlung tel lovin kha thuthlung hlui Israelna Abrahama thlah kan ni tih khan awmzia nei tawh tlat lo. Chuvang chuan tiang pahnih lala tia Ezekiel-an a sawi ka dawn danah chuan Juda tiang leh Israel tiang hi cross hmanga maw cross tiang pahnih hmanga suihzawm tur a ni. Chuvang chuan hrui khat vawn tia kha hnam hrui a ni. E chu hnam hrui inzawm tura chu cross hmangin Juda leh Israel te Jakoba fate zawng zawng kha Lal ber Isua lalna hnuaiah kan ka inchhungkhawm leh dawn maw? A chiangin kan hria te khan kan hrui khat tur chu enge kan hrui khat vawn tur chu tih kha chiangin kan hria a pawh ni se langin zawhna pakhat kan nei leh chu i ram ram thuthlung te kan tia hnam te kan tia lal thuthlung te kan tia helai hi mi tam tak hian a sawi fuh loh te pawh tamin ka hria a khalai kha Enge a tawi thei ang zawng deuh hlekin i ti mai ang maw? Enge a diat a pathum khan han sawi fiah la ka duh deuh a nih chu. Nia kha kha a sawi danah pawh khan a sawi dan dik a sawi a ngai te ka ti thin a. Ram leh hnam leh lal thuthlung te an ti ta. A in a sawi hmasak dan tur kha a dik lo. Lal hnam ram Lal thuthlung a hmasa ber anga a dawt chu hnam thuthlung a dawt chu ram thuthlung Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian ina thu a thlunna ang chiah chiah khan Pa hmangin Fapa hmangin Thlarau Thianghlim hmangin chu chiah chiah chu tuna Lal thuthlung kan tih hi Pathian Lalram sawina a ni. Pathian Lal Lalram sawrkar sawina a ni. Chu Pathian Lalram sawrkar lo ding chuan hnam Israel hnam bo tung ding turin khawvelah ka lo kal a ti tlat. Chu chuan hnam bo tawh te kha zawng turin ka lo kal a ti a, hnam a rawn tung ding ang. Chu chuan ram a pe leh ang. Juda ten an lo zawt a, Israel te ram engtik ang i pek leh dawn tiin an lo zawh chat kha. Chuta a sawi chu thlarau thianghlim a kawh hmuh daih. Chuvang chuanin i Lal thuthlung, hnam thuthlung, ram thuthlung kan ramah hian Pathian lal ram a ding anga hnam kaithaw ni anga ram Zoram thar a piang chauh dawn tih ka hmuh dan chu ni. Chuvang chuanin Zoram thar kha chu hemi a New Zoland, Joseph Land, a lan a ram thuthlungah chuan hnuhnung ber. Lal thuthlung a hmasa ber a, hnam thuthlungin a dawt a, chumi zawh ram thuthlung tih kha ka dawn ka dawn fiah dan chu a ni. Chu chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim maw? Aw aw a nih chu. A indawt dan tur pawh kan lo sawi fuh chiah lo ni maw chu? A ni mai thei. Aw Lal thuthlung kha a hmasa ber chu a ni tih lai kha chiangin kan hria a. Second hand bel chi hrang hrang puitling atanga naupang thawmhnaw te leh underwear thlengin phih sawmnga emaw za te te a chheh khar chhawn tur kan nei reng a, tin mutbu lam pawh kan kawl chikim viau bawk e, kan bungrua te khawi hmun pawh kan thawnin kan deliver thei vek bawk a, hrechiang duh tan a hnuaia number kan tarlan ah hian a zawh chian theih reng e, phone number 762 23650. Mi tam tak ten an sawi dan che chu kan ti teh ang. Kan zawl nei thu pawh a ngai pawimawh vak lo a ni chuan Zoram thar zawl nei thim tel loin Zoram thar luhpui min tum tih hi an sawi dan thin che a ni a. Chulai chu enge i ngaihdan enge khalai kha i pawm dan a ni em mi khalai kha. Chu tak pawh chu chu mi tam takin an thlir dan chuan enge hmasa tur tih an ngaihtuah ta, thim hi hmasa dawn tlatin an hria. Chu taka chu Lal thuthlung Pathian Lalram a hmasa ber dawn. Pathian lalna tur chuan nang leh keiah hian thu kan thlun a, Pathian Lalram thu heta a thlun lo chuan hnam kaihthawh ni thei lo a, ram a piang thei lo. Chuvang chuanin I zawlnei ten an sawi reng reng ah khanin eng nge ni an an dah pawimawh chu cross thu ten dah pawimawh ta maw Pathian mihring i Pathian in a mihring a siam thar tur a ni ta tam tak chuan a ram ah hian ngaihtuah hmasa a nih chu Pathian in mihring a kha rawn siam hmasa ka tum si a amaherawh chu nia mi tam tak hian Pu Zaichhawna chuan zawlnei te thu a zawlnei te thu hi ka kalh lo hrim hrim. Ka kalh theih pawh ni lo, ka kalh tur pawh ni lo va. Amaherawh chu zawlneite thu hi mi tam tak hian an duh dan danin an hrilhfiah. Maw? An ngaih danin an hrilhfiah nasa lutuk a. A nihna takah chuan Bible tunah zawlnei Isaia te, Jeremia te, Ezekiela te pawh hi sap Theologian ropui tak tak te hian an hrilhfiah sual nasa lutuk. Pathian in zawlnei Isaia lehkhabu awmzia min hrilh ve tak tak mai chu ka zirna atang ni loin thlarau atangin eheu eheu ka ti. A kohhran ang pawh hian kan zir thelh nasa lutuk a nih chu. Chutiang chiah chiah chuan ka sawi duh chu mi tam tak te hian min rawn thlir danah hian zawlnei te Thupuan lo thleng tur nia an hriat dana kha kalin min hria a. Kei chuan Pathianin min rawn tirh dan a awm a, tih tura min pek a awm a, Lalram mihringa Pathian lalna hmasa ber. A dawt chu kan hriat ngei ngei tur kan hnam nihna dik tak kan hriat a ngai. Tah chuan ram a piang dawn tih kha a ni ta. Chumi avang chuan hnam piang lo sela Engtin nge ram a pian ang? Hnam hna Pathian a lal loh chuan eng ram nge lo piang tur chu eng atan nge? Chuan hnam a pian bawk si loh chuan thim thuan hi hnam a siam a hring dawn em ni? Tunah hian lir lo nghing vak sela chuanin Eng hnam nge piang dawn? Hnam piang tur kha buaipui a ngai ta, hnam lung te kan phun ta. Chuan Pathian ina kan inpumkhatna tur, a lalna tur atan hnam biak inpui te kan buatsaih ta. Khang zawng zawng kha zawl nei ten an lo sawi vek a ni. Israel ah kan harh tur te, hnam a lo pian tur an sawi vek ta a ni. Chuvang chuanin i mi tam tak hianin ni e, thim hi vawikhat mah a thleng dawn lo ka la ti lo reng reng. A thleng tawh a thleng mek a, a la thleng zel ang. Mahse thim Pathian ina a thlen tirna chhan chu eng siam a duh vang a ni. Thim tel lovin eng a awm thei lo. Thimah lo eng a lang fiah thei lo. Chuvang chuan Pathianin Ram thianghlim, mi thianghlim, khawvel tana eng tura buatsaih dawn avangin maw, thim zinga eng tura buatsaih dawn avangin a eng thei lo tura kha chu maw Lalpan i a eng turin a buatsaih dawn a ni mai. Chuvang chuan a buatsaih tawh buatsaih mek a la buatsaih zel ang. Chuvang chuan mi tam tak hian ni e. Thim pu Zaichhawna chuan kan zawh nei te sawi hi a ring lo tih ang zawng nan ti. Lung leh pawh ka au lawm ka inrin hmain Lalpa ni thim a thleng dawn tih vawi thum ka au. Maw 2018 kum khan keima sawi lo Lalpan min au tir tawp. Chuvang chuanin an ngaihdan kha Ka rilru ni awm tak an ngaihdan a kha an rawn sawi thin a ni ber mai. Aw, thim do dal deuh ah khan an ngai thin che a lo ni lo a ni tih lai kha chiang a. Tichuan a nih leh hei Zoram thar kan han ti a, a politics I kan ti mai teh ang. Khalai kha chu i sawi fiah duh dan kha ka hre lo a. I politics hmanga siam tum ang hian an sawi bawk che a. Chutia siam tur pawh chu ni reng em tih laia kha i kan zawt leh che a nih chu. Politics loin Pathian ram a ding thei lo. Ram chu Lalpa ta a ni a, rorelna Lalpa ta a ni. Chuvang chuan politics kan tih hi rorelna a ni mai. Pathianin ro a rel loh chuan Politics a awm loh chuan Pathian rorelna a awm loh chuan ram a piang thei lo reng reng. Chu tak chu Lal thuthlung tia ka sawi kha a ni ta. Mahse ka sawi hi party politics hi ni lo. Party tuten emaw dina manifesto siama kawngpui kan siam tha anga sawhthing hralhna te kan ti anga ah tiang hian chutiang kha tiang ban a kai kan ti kha tih lam hi ni lo. Politics Pathian politics, Pathian Lalram a din lo chuan Zoram Zoram thar a piang thei lo. Chuvang chuan politics kha a hmasa ber a ni chu chu Pathian Lalram, God's Kingdom Government kan tih kha a ni. Chu chu Pathianin din a tum avang khan keimah kha a chhiahhlawhin hna thawkin min buaipui tir a ni. Chuvang chuan an ngaihtuahna khan an ngaih pawlh leh thin ta. Zaichhawna Chief Minister a nih hun chuan Chief Minister ka ni anga tih hi khelah min ngai tlat thin ta. Kei hi Chief Minister ka nih leh nih loh lam a ni lo. Pathian lalna ber zawka Lalpa chhiahhlawh te rorelna tur Pathianin siam a tum a, lal tur din a tum tawh lo. Keini chuan Kaisar a lo lal dang kan nei lo kan ti tlat zel a. Tu emaw thlan lala kan ram hi tha turin kan ngai a tha dawn lo. Kaisar lo chu lal dang kan nei lo an ti a. Pa Lal Isuan ka lal ram chu hetiang hi a ni lo a tih bawk a kha din kan tum leh zel ta. Chuvang chuan politics kan buaipui. Pathian politics ama politics buaipui turin min tir vangin chhiahhlawh hna kan thawk. Lal kan khel ve lo. Kan khel dawn lo. Lal tur pawh kan ni bawk lo. Pathian chhiahhlawh tura Pathian koh kan nih avangin chhiahhlawh intel khawm kan ti. Kan tlin chuanin education lam kei ka lo chang a, transport lam ka lo chang ang a, tourism lam ka lo chang a tih lam a ni lo. Chuvang chuanin Pathian a lal ang a, ro a rel ang a, thlarau thianghlimin a thu thu a. Rorelna i thu thuin kan awm duh e thu nunna a ni. Chuvangin min hre reng ang che, nangmah mite kan ni, Aw Pathian nang lal ber i ni, kan tih tur huna kha ni kan sawi hi. Chuvang chuan chu politics ah chuan thlei bik nei a thei lo. Hei leh chuan kan lo zui tawh che a, Pu Zai, min tihsak ve dawn lo mi a tih thei lo. Ka ngaihdan chuan pawh a tih thei lo. Pathian thu nen a inmilem. Lalpa thlarau rem tih zawng a ni em tih rorelna Pathian thu berna rorelna Pathian siam a tum. Chuvang chuan nia politics a buaipui leh thina an tih hi party politics kha kumin phei chu kumpuan kan nei kha kum 20 26 part milem biakna nena inzawm party politics chhuahsan runpui kum tiin kan puang. Ka hmuh dan takah chuan Lalpa leh mipui zara kan tling an tih hi maw kei chu Lalpa zara tel ka ring lo hrim hrim. Inthlan ania kan duh danin pawisa nei tam deuh te eng emaw party tha deuh kan tih kha kan ti ni mai. Mahse Lalpan a rem ti lo ni lo. Kan duh anga kan awm hi duhthlanna min pe a, kan duhthlanna hian lal kan siam a ni mai. Chuvang chuan Pathianin a lal ram a din tur huna chu keina ka sawi thei ni lova, mahse ka din dawn kal rawh min tia thuawi ten ka lo haw ni mai. Ka au zel dawn, a din hma chuan ka thih chilh tawp dawn. Ka dam chhung hian a ding dawn em dawn lovem Lalpan a thu thu ni. A din loh pawn ka vui chuang lo. Ka tih tur ka ti a khanin bawi tha leh rinawm i ti tha em in lo ti chuan a tawk mai. Ka dam chhung hianin khawilai nge office lian deuh ah sar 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 an tih vel tur a awm tih ang dream hi keimah hian a awm lo hrim hrim. Chuvang chuan politics kan tih a hi Setana politics kan buaipui a, Pathian politics kan buaipui lo vang hian politics kan hmu bawlhhlawh a ni. Chuvang tak chuan mi tam tak phei chuan khawvel hi Setana ta te maw an ti tawh hial ni. Setana lalram kan buaipui luai luai vang a ni. A ta pakhat mah awm lo, kan pek vang hian a thu ve mai mai lo. Chuvang chuan ni e tuna i sawi kha pawimawh lutuk. Kan buaipui hi party politics, Setana lalram a ni lo. Pathianin My kingdom is not of this world a ti. He khawvel lalram ni lo hian ka lalram ka din dawn a ti alo. I lalram lo thleng rawh se, i duh zawng vana min an tih angin lei min ti rawh se ti nitin kan tawngtai a. Chu chu kan buaipui, kan tawngtaina kha hlawhtling se, Pathian lalram hi hetah hian lo thleng rawh se tih kan buaipui. Mahse party atangin a thleng dawn lo. Maw? Aw, a chiangin kan hria e tikhanin. A nih leh chu hmun Zoram thar chu kan ti ve hrim hrim ang e. Tunah pawh i sawi zo chauh a. A thlen hun pawh kan hre lo, keinin kan nang dawn nge dawn lo pawh i khai ti ta a. I beiseina ah kan ti ang e, beiseina a nih chu. Tah hianin lo thleng hnai tawh chuan i hria em kan ti teh ang. Nia, Tirhkoh Paula'n kan rin tirh lai ai chuanin a tiang deuh khanin kan tih tirh Pathian min kohna atanga hei kan han kal zel ta tikhanin sanghnih 18 ah Lalram chi te kan han tuh a mi 18 in 23 ah chutiang bawk chuan a vawi thumna a ni tawh dawn a umm chuvang chuanin Pathian Lalram hi a thleng mai awm mang e aw, boruak han thlir, khawvel boruak hemi Mizoram mai ni lo, USA te, Europe ram te khawvel inher dan vel han thlir hian, tin kan ram awm dan han thlir hian i Pathian Lalram hi a pian a hla vak in ka ring lo. Tun inthlan te hi lo awm leh dawn a nih pawhin inthlan leh hi chu Pathian Lalram sawrkar a din tawh ka beisei. Ding ngei se ka duh bawk. Maw a nin awm tawp a ni mai. Chuvang chuan kham a mi. Aw a khamin a kham awm tawp a sawi pawh ka sawi peih lo. Chuvang chuanin ka thlir dan chuan chu 2026 hi inbuatsaih kum kan ti ta ni sarih lo nianga mipui pawh hian an kham ve tuin ka hria. Party politics hi maw. Chuvang chuan Tlang tin mual tinah indona chu Lalpa indona a ni, hnehna chu Lalpa ta a ni kan tia. Kan ava kha enge thlen lova maw? Chuvang chuanin hnam hla kan lo nei vek tawh a, kan hnam hla kan ram kan hnam min hruai a nang cho kan thlang a che kan tia. Chief Minister paruk kan nei tawh a, hei ka lo tehna ve mai mai kan sawi mai mai ang a. Tian mi Chief Minister chat hi kan nei ta. Box hi a awm a ni maw? Hman atang tawh khan. Tichuanin pakhat hi a awl deuh reng a nih chu. A parukna tur kha. Panga kha kan lo nei tawh a, Pu Chaw Chhunga a nia, chuanin Pu Laldenga a nia, Pu Thenphunga a nia, Pu Lalthanhawla a nia, Pu Zoramthanga. Panga kha tian chatah khan pakhat hi awl reng a, Pu Duhawman a rawn hnawh khat ta chiah, a parukna chiah a ni ta. Ehe, mihring number chu kim tawh nih hi te ka lo ti ve mai mai a. Chuvang chuan box ah khan mihring lal tur dahna tur awm tawh lo. Pathian lal chauh lo chu kan hmu bak tawhin ka hre lo. Pasarih chu Pathian number a ni bawk sia. Chuvang chuan inthlan leh hun hi chuanin a box awm tawh bawk si lo a. I Pathian lal ram a hnai tawh ning te ka ti. I chhut chhut dan atang chuan a nih duh hmel hle Nia, ni ngei se pawh ka duh. A box chuang a awm tawh tlat lo mai a. A pasarihna kha chu han luah ve theih kha ni si. Nia, mihring mihring lal bur burna kha ni dawn tawh si lo a. Pathian rorelna rorelna dangdai maw Pathian chhungte ah rorelna tan a hun tawh si a tia. Lal ber Lal Isua thu thu ni mai. Tu thu mah ni lo tih kha Mipui zawng zawngin a kan tih hun tur kha maw? Umm. Eh, ngaihthlak a van nuam thin em. A nih leh, thlarau mi ten kan tiang e. Umm. Ten harhna kan hmachhawn dawn tih hi an lo sawi fo mai a. Umm. Mahse vawiin ni thleng chuan kan la tawng lo chu ni a. Umm. Hei hi he harhna hi lo thleng tur chuan i lo hmu ve em tih leh eng harhna nge niang tih kha i lo hmuh ve dan laia kha. Nia, harhna lo thleng tur hi ka beisei dan leh ka rin dan chuan hnam a harhna. Hnam lirpui a lo nghing a, a ti a. E, Pastor Chhawna khan maw? I tuna Thlarau Thianghlim taksa chetna harhna te chu kan chang tam tawh lutuk. Kohhran pawh hian kan dil kan dil hi kan duh tawh lo lek lek. A lo thleng leh ang tih te hi kan hlau deuh maw tih tur khawp hi a ni tawh a. Chuvang chuan kan harhna tur chu Hnam bo kan nihna atangin hnamah kan harh dawn. Chumi hnam bo kan lo nia Pathian fa kan nih pawh kan lo hre lova, fapa tlan bo kan nih pawh kan lo hre lova. Chuvang chuan Pathian hnam thlan, a hnam thlan, hnam bo hun hnuhnunga hnam siam a lo la awm tur kan nihah hian kan harh dawn tih hi. Harhna hnuhnung ber ka dawn chu ni. Chumi chu kan harh vek hunah chuan ka sawi ang khan hnam a piang ang. Tichuan Joseph Lan, Zoram a piang thei chauh ang. Tunah chuan Lai Lan te, Mara Lan te, Hmar te, Mizo Lan te, Kuki Lan te, khitah kan unau Manipur ami te kan unau zo hnahthlak vel Kuki Kuki an ti reng tho a. Sawtah chhim lamah Mara Lan an tia. Lai ram a nia an ti leh a Mizoram tih pawh khawi lai ber hi nge Mizoram pawh ka chiang zawk ka chiang lo maw eng pawh se chuvang chuan harhna lo thleng tur a hi hnam a harhna a ni harhna hnuhnung ber a ni ang a chu chu harhna tak tak Pathian fa kan nihna kan harh anga fapa tlan bo nihna kan harh anga Lal Isua fate tak tak leilunga Pathian fate kan nihna kan harh ang. Chutah chuan kan awm danah pawh Kristian piang thar ni mai tawh lovin Pathian fa kan nihna kan harh tawh chuan kan nun leh thil tih zawng zawngin Pathian fate tih awm reng kan ti tawh ang. Mahse khawngaihna ringawt a chhandamna chu vanram kan kai tho tho dawn avanga rinna hian min inthlah dah tir a. Pathian fa kan nihna Pathian hnam thlan dik tak kan nihna kan harh anga chumi chuan nichina ka sawi ang khan Pathian kan bel tawh anga tichuan hnam kai thaw ni anga ram a piang. A tha e. Aw tichuan ani leh hei biakin Thenzawl lamah in sa mup mup mai khalai kha zawhna hnuhnung lam atan khan han sawi hrang kha kan duh a. I tuna eng dinhmun nge in din tawh han tih te tin saw biak in Pathian a pek dan che kha a tlangpui ang khanin min hrilh hriat theih chuan. Min pekna kha rei tawh khawp mai Sanghnih pathum vel daih ni tawh ta Calcutta missionary ka awm lai khan. Chu missionary ka nia vang khan Pathian in a min hriat tir a chu Khawvelah hian hnam tinte lawi khawmna tur, chanchin tha an dawnsawnna tur hmun biakin khawvela lian ber hi a ding ang. Chumi chu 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 chuan Bible story maw? Bible chanchin Genesis atanga Lal Isua khawvela lo kal a, a thih a thaw leh vana lawn leh zirtirte tirhkoh pawl a thlengin khamia kha Mi tin hnam tin miten an hriat thei turin kha building ah khan dah a ni ang tih kha ka dawng daih tawh ta a ni. Chu chu Global Mission Center tiin a sap tawng ten han sawi ta ila, khawvel hnam tin te hnena chanchin tha hrilhna hmunpui a ni dawn ta tih kha ka dawng tawh a nih chu maw. Chuvang chuan chu chu A han sawi thui a, khami subject ringawt pawh interview a neih tham a ni ta, mahse tawi thiang ber ka sawi ang a. Chu hnam lo harh tur Israel thar maw Pathian fate harh tura khan Israel khan temple an nei lo, Juda ten an nei. Kha temple nei lo te kha Pathianin hnama siam leh dawn avang khan hnam pakhatah a dah dawn avang khan temple pakhat khawvela chanchin tha hrilhna tur a siam sak dawn ta a ni. Chu taka chu tuna Thenzawl a Zofate Pathian biak inpui a hming khan awmzia nei ta a ni. Zofate hnam Pathian biak inpui. Tunah chuan Salvation biak in, Presbyterian biak in, Baptist biak in te awm ta, hnam biak in a la ni lo. Chuvang chuan Zofate hnama kan harh khan thla khat vek kan lo ni a, Pathian fate kan lo ni a, kan rawngbawlna tur hnam anga khawvela kan chanchin tha kan hrilhna tur kha Pathian a siam dawn tih kha ka dawng ta. Tah chuan tunah chuan Chanchin tha Zofatena kan chhuan bera chu chanchin tha thawn chhuaktu, export, tu kan ni kan tih hi ni a dik. Kan vei pawh kan vei. Chutiang tura Pathian ruat kan nih vang a ni. Mahse tunah chuan chu kan thawn chhuahna tur chu building kan sa ta mek a ni. Chanchin tha kan thawn chhuahna tur. An lo kal anga Hnam tin ami, chi tin ami, khawvel ram pumpui hi a hip dawn kha khan. An lo kal anga chumi hmang chuan chanchin tha kan thawn chhuak dawn. Dam lo ten rawn phur lut anga thlawhna ten an lo dam zel dawn. Pathian lo ti dam dawn. Chu chuan khawvel hnam tin te zingah Africa missionary tur tir turin cheng tam tak ngai America tir tur mahse an lo kal anga hnam tin min lo kal anga van lal hi fakin an lawm em em anga ti Pathian min hmangaihna va ropui an ti hla kan sak kha maw. Chuvang chuan he biakin pui hi Mi tam tak chuan biakin kan ngah tawh tlang tin mual tinah kan nei enge sak a ngaih nan ti leh ringawt thin a ni lo. Hei hi chu pawl biakin, saw chu hnam biakin. Kan vai ata tur, eng atan rawng kan bawlna tur. Chuvang chuan chanchin tha hril hi kan hnapui ber tur a ni tawp. Chumi tur atana biakin a ni a. Mission vei, thlarau bo vei ho phei chuan rawn thawh chur chur chi. A chhan chu tunah hian pawisa tam tak sengin India ramah kan tia an phal lo chung chung an duh lo chung chung kan biakin ten ti chhia an phal lo. Hetah chuan maw an lo kal anga Lal Isuan hmu dawn tih hi Pathian lo inlar dawn, a lo ti dam dawn, kha biakinpui building hmang khan Pathian hi hna thawk dawn tih ka hmuh dan chu ni tlat ta. Chuvang chuanin i he biakinpui hi ah kei ka tih thei ni si lo a, harh huk ila ka ti khawp mai. Kan en thin a, vawiin te pawh dawrpui Biakinah inneihna ka va tel a, Pastor quarter a hnuai Sunday school vel tur emaw an lo sa. An upa saw ka thianpa ania lung kan kan nau kan thian ti ve mai la lungdar khua ania a lo veng a, vai hlir mai khan thawk a a ti vai hlir hi an rawih a ka ti a Mizo rawih tur a rual a rawih tur an awm lo alawm a ti a. Ih nuaih sangkhat vel chuan kan seng ang a ti a maw. Dawrpui Kohhran, Kohhran pakhat pawh khan an biakinn chu sawi lo, an pastor quarter leh khating vel pawh nuai sang khat sen tur an nei. Aizawl Kohhran te an hausa lutuk. Khang khan biakinn pui khan rawn thawh se, ram thim eng nge ram thar rawngbawlna tur hmunpui kha a ni si a. Chu chu tunah hian kan ti vel mek a maw? Ban 24 kan phun tawh a, chuanin a kal chak khawp mai. Pathian mite thinlungah Pathian hna thawk zel a. Kar leh atang hian Aizawl veng hmawr lam tlang nuam saw lam Kulikawn lam atang sawn in tinah e lo thawh ve teh u in biak in kan biak in tur i sa teng u kan ti dawn. In kohhran tinah pawh lehkha te pawh pek kan tum awm aw. Aw ani chu Pathian a hman tangkai dan tur kha hria se lang chuan tawh Nia nia mahni biak in an ngaihtuah vak tawh lo ang a. Salama. Hria selang chuanin ropuina Lalpa'n kheng bet lo ang tih ang deuh khanin hria selang chuan thlarau tih varin awm selang chuan maw a aia phur awm hi awm lo. I khatiang zawng a thlarau lam thil a a pawimawh rual khan tourism atan kan ram kha chanchin buah te kan ram hi mi hian en an chak tlat mai ni chu. Mahse kawhhmuh tur kan nei lo. Maw van tawng va entir dawn ila fur lai lo phei chuan khawh thla tur kha lo awm mang si lo. Khatiang khan kan ram, kan hnam, Pathian in a hmanna tur hmanrua tura kha ni nghal bawk ta. Chuvang chuan tourist te hip tur khawvela lian ber a nihna kha maw. Chu chuan economic thleng a nghawng vek dawn. Kan hnam kha khawvelah Pathian a pho dawn maw. Thil chi hrang hrang Economically pawn sap tawng ten haw ve ta ila saw biak in pawisa pawimawh tuk. Ani chu ani leh a chhung tuna a len zawng a kha hriat ava chak awm ve. Nia a len zawng kha min kan engineer khan a tirah kha chuan feet 270 hawlh tlang diameter tih kha an ruahmanna hmasa kha chu a ni ta maw. Kan tum ber a chu A size chiah chiah lam ai khan a mihring leng a zat tura khan world record awm mek kha khum se tih kha kan tum ber a ni ta. A chhungah khan seat thut theihna sing thum tal dah kan tum ta. Tunah a hnuaiah te nen vek chuan a vai khan mi sing sarih vel a kawt zawl nena leng thei turin maw. Basilica khu tuna lian ber ni an sawi chu ania world record ai te an google pawh awm chu maw mi sing hnih an leng ta sing hnih seat a awm a sing ruk a accommodate thei tih kha kan google a kan en dan chu ni ta chuvang chuan sing hnih khum tur chuan sing thum kan em ta a vai accommodate thei sing ruk an ti ta keini sing sarih leng kan ti ta chuan a ram area zau zawng ani leh ta tunah hian ngaw rawh aw square meter Zakua leh tih velin tuna Saint Basilica ram aiin biakinn pui ram saw zau zawk. A ramah chuan a khum sa nih chu maw? Aw aw a nih tak chu. Um tikhanin saw lampang report kha chu han duh tawk leh mai lo tih ta ila. Mahni khan i YouTube channel lampah khan ka lo hmu zuai a, a tawp khar nan ka ti ang e. I lirking kha i mumang lamah te pawh khan i hmuh niin ka hria a khalai te kha Pathianin a hmuh tir che pawh nih kan ring deuh a hei kan ram leh khawvel ah pawh ti mai ang India ramah pawh ni sela lirking tur kan sawi mup mup reng a Mizoram te chu zone 6 kan tin mai kha tiang bawr vel kha lo ni ta a khalai kha mi han hrilh ve zuain a tha in ka hria. Nia. Mumang han chhuah em kha chu ka hreh khawp mai a. Mahse a tul ngang a ning nileng khanin mi tur tlatah chuan ka dah ta an lo en tha duh phian a. Keimah hi chuanin ka sawi ang khan khatiang lir nghing kha chu a rapthlak lutuk. I thleng se tih chi ni lo thenkhat chuan thleng thuai thuai se te an tia. I a rapthlak lutuk a maw? Chuvang chuan thleng lo se lir nghing tel lo hian Pathian hi lamah hawi ila, Pathian lung hi ti awi hram ila aw tih hi i ka tawngtaina chu ni tawp. I Bible ah kha ka sawi ang khan Jeremiah bung 18 ah khanin engtikah pawh ram emaw hnam emaw ka chhiat ang ka sawi ka sawi ka sawi chhia ang pawh ti ila i an awm dan sual te an hawisan chuan ka rilru ka lam let ang a ti a. I lirnghing hi nia tunah pawh sorkar te pawn lirnghing laka inven dan tur te an training lui lui a tikhan chanchinbu ah kan hmu a nghing mai thei a ni tih hi chu a chiang a ni mahse nghin tir thei leh nghin tir thei lo tu chu Pathian a ni. Chutah tak chuan i Ninevi pawh kha Jona khan a tir a tiraw. Jona kha a tir a, han kal la. Sim ro in sim loh chuanin Ninevi hi ka ti boral vek dawn tiin an au rawh ti lo. Ninevi Ninevi khawpui a chhe vek dawn tih an au tir tawp. A chhe vek dawn tih an hriat khan an lal hoin ran te nen lam sai puan an sin a. Lalpa thinlung an khawih che a. Ninevi khawpui chhe vek tura Pathian rel vek tawh, thlasik anga khel lova thleng tura a tih tawh kha Pathian in su. Tun tumah pawhin tam tak hian kan zawl nei te thu i kalh min rawn ti leh ta. Pathian in a ti alawm, Saikhuma inlarna pawh khan hmun thuma thena hmun hnih an thi dawn a ti lo. Thih a phal a ti. A awmzia chu Pathianin he ram hi din a tum si a, a din dawn si a. A dinna daltu a nih chuan hmun thuma thenna hmun hnih pawh hi an thi a pawi ti lo. Tih khawp hian Pathian hi a desperate a nih chu. Hei hi hnam thianghlim, ram thianghlim tura Pathian ruat kan nih avangin maw thil thianghlim Siam tur chuan in ṭawp phiat fai tur chuan bawlhhlawh paih vek a ngai. A bawlhhlawh tel chungin in a thianghlim thei lo. Chuvang chuan he ram hi Pathianin ram thianghlim tur, hnam thianghlim tura a ruat ni lo vilang chuan then kher kan ngai hleinem. Maw, keimahnin inthian sawk sawk ang kan tih hi chuanin Pathian then ngai lo hian a inthen thei nih chu. Chulai taka chu ka mumang a, Pathian sawi ngei ngei tura min tihna chhan a pawh kha Pathian inthiam chan a duh. Eng pawh lo thleng se, keimahni kan awm dan a zirin maw, engtikah pawh ram em hnam emaw ka din ang pawh ti ila kan awm dan te an sim tha duh lo chuanin ka rilru ka lam let ang ti. A lam let ve ve dawn. A thuthlunga kha ka lam rawn hawi ro tih hi Pathian sawmna a ni ta. Inawm leh thu awih taka inawm chuan rama thil tha te inawm ang a, awi lo chuan a ti leh mai a, awi leh awi lo kar kha a ni ta a ni. Chuvang chuan hei hi chu zawlneite hnenah pawh lo sawi tawh pawh ni se. Pathian thu kan awi a, tuna kan awm dan party sorkar kan duh dan te milem duhamna milem biakna te kan bansan na na chuan engvangin min hrem lui tlat tlat ang. Fapa ka nei ta, mama thu awi rawh aw, i awi lo chuan ka dawn che nia ti awi duh tlat lo sela ka hrem ang, a awi leh tlat chuan engvangin ka vuak kher ang. Chuvang chuan kha mumang kha mumang a nia, mahse mang nung deuh a ni awm mang emaw ka ti a, chuvang chuanin Pathianin hman tangkai a duh a, a mite min au lawm lawm ni berin ka hria. A nih chu a lung ti awi loh chuan kan tawng ngei dawn a, kan ti awi hlauh chuan kan tawng lo thei tih ang vel a nih chu tawh. Nia chutiang deuh chu a ni, a chhan chu nichin hei zawhna kha eng nge ram hi piang hnai em i hria em? Eng nge Zoram te hi a thar hnai em i hria em a tih kha a thar hnai hmel bawk si a. A thar dawn chuan tih thar a ngai bawk sia, a hlui paih a ngai bawk sia. A hlui a chhawm chi dawn bawk si lo a, thinlung thar a ngai bawk si a maw? Chuvang chuanin kan inbuatsaih fe chu ngai ni. Tun dinhmun atang chuanin a ngaih hmel ang te hian a lang ang reng deuh bawk si a tiraw. Nia, ngai tak a ni. Aw, a nih chu. Tikhan ni e, engpawh ni selangin hei zawhna kan ken ang te chu kan han inzawt zo i ti a. Amaherawh chu remchanga remchang a la nih leh chuan Pathian rem a ti nih chuan Mizo te Israel chu kan lo hni reng em tih lai te pawh hi han sawi zui kha chak awm hle in ka hria a. Mahse zan in atan chuan a sei lutuk ang tih kha a hlauhawm si a. Chuvangin Pathian rem a ti nih chuan Mizo te Israel hnam bo chu kan lo ni reng em tih te pawh kha kan la chhui chho turah te pawh ngai ila a tha nge. Tichuanin a tawp nan i eng emaw Zoram mipui te a hnena han chah duh emaw sawi duh te pawh kha i neih theih kha kan ring a, lawm chu sawina te pawh a ni thei. Khalai kha i duh zawng sawi turin a hun han la leh lawk ila tha nge tiraw? Nia, ka thinlung a lo lang chu Pastor Chhawna hnenah ka rel a ka rel fel tawh a tih lai hi ni ta. Pathian hian kan hnam awm dan tur te, kan ram awm dan tur te hi a rel fel vek tawh a ni. Tuma dan thei ni lo. I kan ram hi a din dawn, he hnam hi a din dawn. Amaherawh chu chumi a din dawn tho tho avang tak chuan keimahni lam hi kan inpuahchah ngai. I kan thu awi leh awi lo avang a ni lo, Pathian thil tum a ni tlat. A chatuan remruat zawl nei te hnenah lo sawi vek tawh a nih vang khan a rel a rel fel tawh a nih vang hian kan tih tur ve lam hi a awm a ni. Kan tih tura chu nge kan tih chuan Pathian lung kan ti awi angai. Pathian lam kan hawi angai. Sual simna dik tak nena a ngei chu ka duh lawm, sim ka duh lawm tia eiruk tawh lo ka duh lawm tia eiruk tur la zawn reng si. Maw? Thil sual eng nge tih ka duh tawh lo tia mi nu la ui reh duh reng tho si, mi pa la ngaizawng reng tho si. Chawp tak chung reng hi chuan He Pathian lal ram ah hian kan lut thei dawn lo reng reng. Chuvang chuan Pathian in siam a tum tawh sia ram. Ram a din tawh a tum avang khan a dawhthleng hi siam rem a ngai. Chuvang chuan he YouTube channel lo thlir tu te ka ngen duh chu a ngaithla tu te khan in thinlung Lalpan a duh. I thil dang zawng zawng ai chuan kan thinlung ah hian hmun chan a duh tlat. Maw? Keimahni hian Davida chuan Lalpa hnena tawngtaina chu keimah hian nangma mit hmua thil tlak tlai lo thil bawlhhlawh reng reng a awm a ti tawp. Chumi chu kan paih ngam a ngai tunah hian. Chuvang chuan keimahni leh Pathian inkar kan chinfel a ngai. Ka thenawmpa nen kan chungchang a ni lo. Lalpa leh kan inkar chinfel a ngai. Thinlunga thianghlim te chuan enga thaw le ti. Pathian fa ni tak taka ram luah tur chuan thinlung thianghlim a ngai. Eng eng emaw thuthlung Pathian thuruk hriat hian awmzia nei lo reng reng. Keimah thinlunga thianghlim chuan lova Lalpa chenna a Lalram keimah hian a thlen chuan si loh chuan sawi duah hluah khan awmzia nei lo. Chu chuan ram tiam chu min hruai thleng dut thei dawn lo reng reng. Hriatna a ni lo. Maw thuawihna Pathian nena inzawmna pawimawh tih kha i thahnem ngai takin ka sawi duh a ni. Chuvang chuan tih tak zetin mi hma ngai lo Pathian hma thing thi ila Lalpa ka lo kal nangmah bel turin tuna thil sual ka tih zawng zawng ka hriat theih chin hi chu ka sim vek dawn. He ram I ram tiam Kanaan thar Pathian Lalram leia i din turah hian tel ve ka duh. Chuvang chu chutiang tur chuan kei leh ka nupui fanau ka chhungte Lalpa min buatsaih rawh tiin i chawhngei te pawn i tawngtai ang chhungkua in maw? I Lalpa hmaah hian i sai puan sinin pindan chhungrilah tih tak zeta chhungkua kan tawngtai ngai. Khawlai tawngtai ai mah mah pawn thinlung chhungril Pathianin fiah duh tih kha kan sawi duh ni kha kha ka thuchah hnunung ber chu ni mai rawh se, simna dik tak nen Lalpa lam i hawi ang u. Thimin min nan chin lohna turin eng a i awm ang. Enga kan awm tlat chuanin thimin tih tur a nei lo rere. Hei tuna engah kan awm ta. Enga ka awm chuan thimin tih tur a nei lo. Eng anga thim pawh lo thleng se engah i awm a ka awm tlat chuan thimin tih tur a nei lo. Awmzia nei lo. Chuvang chuan Isua enga a enga i kal ang u tiin kan inchah duh a ni. Aw, e tha hle mai. Enga kan awmna nana chuan thim zawk kha chu kianga a tang tawh. Aw, aw le. Khan engpawh ni selangin hei a pu Zaia nen kan inkawmna hun chu kan duh tawk phawt mai anga thlirtu ten ngaihnawm in lo piah lamah. He kan thusawi te kha ngun taka lo ngaithla a, lo chhunzawm turin kan han ngen chauh a. Chuvang chuan kan thu awih leh awih loah hian a innghat dawn a, kan awih lo vaih nih chuan kan ri bup mai dawn a ni. Chuvang chuanin Pathian lam kan hawi tih tak tak a, a chhungkua a Pathian lam kan hawi a hun tawh hle a ni tih kha kan han sawi nawn leh ni ta sela tha nge. Kan channel te min lo thlir sak thin avangin lawmthu kan hrilh chauh a, min lo thlir sak zel tur pawhin kan han sawm chauh a ni. Inzavai chungah lawmthu kan rawn sawi e.